Psalm 37na chang ana, I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang. Tin chang sarihna te chauh kan chhiar theih reng e. Lalpa ah chuan chawl la, amah nghak fan fan rawh. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Le, amah chu ring la, amah na ti vek ang, a ti a, a fel fai nghal vek mai a. A nihna tak takah chuan ringtu nun kan ti a, kan tih ve ngai kan ti fo va. Amaherawhchu ringtu nunah hian tih ve ngai tak tak dawn ni ta ang sela, vawinia kan chakna leh kan theihna humhim tur pawhin tih theih pakhat mah kan lo nei tlat lo mai a. Chuvang chuan amah vekina a ti a, amah vekin min thawh loh chuan Engmah tak tak hi kan lo ti thei tlat lo mai a. Chuan amah rin mai leh amahna a tih vek tura innghat thiam apiang te hi Lalpan ringtu a chhiar mai a, a thawhsakna changtu-ah min chantir mai thin. Pathian ropui rawh se. Le Zaina ka hrul duh daih chu Daniel-a te thian zaho chungchangah Daniel-a te thian thum, a thian pathum te kha nen khan Lal chaw leh uain te intih bawlhhlawh loh an tum tlat a tih kan hmu a. Helai kan ramah mi tam takin taksa zawn thianghlimna ah hian kan pawimawh ve tih kan lut ta daih thin a. Ka sawi duh lai tak zawka chu Daniel-a ten lal chaw leh uaina intih bawlhhlawh loh chu an tum ngei mai a. Mahse engvangin nge kha kha an tum theih kan tih chuan Pathianin thlarau finna in a lo thuam daih tawh a, an tana tha tur leh tur lo thliar hrang thei turin Pathian thlarau in kal tlang tlat a. Chuvang chuan taksa zawna thianghlimna an lo khel pha a ni zawk. Pathian ropui rawh se. Leh China. Mizawi tawi te te ka sawi duh a, Poland rawng bung khatna ah te bung hnihna bung thumna ah te sual thu chei a, tichuan bung lihna ah te thiam chantirna bung ngahna ah te ai min awsakna leh pa lungawina ang chi te a rawn chei chho leh a, tichuan rawng bung rukna ah mihring hlui thihna a rawn chei leh a, tichuan rawng bung rukna tawp lamah chang sawmpalina chho ah chuan In taksa chu felna hriam hreia Pathian buai pe phal rawh u ti a, taksa a thil tha tih pawimawh zia pawlan a rawn luhpui ta chat mai a. Amaherawh chu ka sawifiah duh lai tak zawk chu taksa thil tha tih a pawimawh zia pawla hian lut mah sela, Rome bung sarihna ah nun chhungrilah thlarau leh hnehsakna a chan loh chuan taksa hi Pathian lawm chuan kan lo ti pha miah lo tih hi rawn au chho leh tlat mai a ni. Zainah pawhin kan hriatfiah atana ka duh em em mai a chu. Khawngaihna changtute taksa zawnah kan thianghlim a pawimawh lo kan tih ta lam ni lovin, taksa zawna kan thianghlim theihna turin chhungril thlarauah hnehsaktu kan nei loh chuan tu mai thianghlim zawk kan lo awm miah lo tih hi Pathian thuin min kawhhmuh tum a lo ni. Pathian ropui rawh se. Le, tichuan ka sawi leh zel tur chu Daniel-a te thian pathum te Sadraka te Mesaka te Abednego te kha Rawhtuina meipuia paih luh ngam khawpa Pathian tana inpek theihna chhan a awm a. Engvang nge kan tih chuan an biak Pathiana kha an hnenah awm tlat a, an hnena awm rinawmzia hriatfiahna avang zawk leh kha an Pathian biakah khan a chhan chhuak thei ni tih an hrefiah tlat mai a. Chu hriatfiahna chuan anmahnia rinna a siamsak a, chu rinna chuan huaisenna zetikah a kalpui ta tlat mai a ni. Pathian ropui rawh se. China pawhin ringtu nun huaisenna pawh kan ti fo takna a. Min a rin Lalpa a hriatchian tlat loh chuan a huaisen tak tak thei tlat loh a ni. Chuvangin, khawngaihna min a chan hian a chan khawngaihna ah mai duh tawk lovin a chan khawngaihna in a thuamhlawmna a hriatfiah tel a ngai tlat a. Chuan Pathian khawngaihna kan ti a, marawh chu khawngaihna ti reng a chung si a, engvai nge nun chawl thei lo kan awm fo kan tih chuan, Min khawngaihtu Lalpa kan hnenah awm a, kan thatna turin kawng engkimin min thawhsak dawn a ni tih kan hriat piah loh vang a lo ni. Le, Sadraka te, Mesaka te, Abednego ten chhanchhuah an dil lo. Mahse, a chunga remruattu Pathian a awm tih an hria a. Chu an chunga remruattu Pathiana chuan engkimin a thawhsak dawn a ni tih hriat piah nan lo chawl daih mai a. Meipui sat leh sat lo lam an ngaihtuah lo va, Lalpa Pathian thu loin an chungah engmah thleng dawn lo tih a chawl fel der tawh te kha Lalpan a thuin a thawhsak leh ta tlat a nih chu. Pathian ropui rawh se. Vawinia pawh a khawngaihna in a min thawhsakna zelah hian hnehna chantu a Lalpan min lo siam dawn a. Le Laldariain Thupek a chhuah leh a, ni 30 chhunga amah chibai buk lo midang hnena chibai buktu piang te chu sakei bak nei buk a pai luh tur thu a chhuah a, zungbun a nem hnan vek tawh a. Chu thupek chu chhuah atangin Daniel-a chuan a tih dan pangngai Jerusalem lam hawi vawi thum a tawngtai leh tih kan hmu a. Helai pawh mi tam tak chuan a tih dan pangngai Jerusalem. Jerusalem lam hawiin vawi thuma tawngtai tihah hian tawngtai pawimawhna leh kan bei ve chiam a pawimawh tih ang zawnga innamluhna a lo awm leh fo va. Amaherawh chu ka sawi leh duh lai taka chu Daniela hian a tih dan pangaiin a ti tlat mai hian kha thupek lo chhuakah khan Daniela nun hi a khawi buai pha miah lo tih lo entir Lalpa ropui rawh se. A tana chhiatna tur thupek lo chhuak mah sela a nei Lalpa hi a tana rinawm a ni tih hre fiah a, ṭan lak vel ngai miah loin a tih dan pangai bakin Pathian a dawr ta tlat lo mai a. Tah chu mi tam takin kan chungah harsatna a lo thlen chang ten Pathian chanchhuahna leh khawngaihna te kan dil tur a ni tih zawk ten kan inzirtir fo va. Amaherawh chu ka sawi duh lai tak zawk a chu Daniela hian eng nge a dil tih la e, dil pakhat mah a lo nei tawh miah lo. Kha thupek a lo chhuah atang khan a tih dan pangai a tawngtai a, Pathian hnenah lawmthu a sawi tih Lalpa ropui rawh se. Engkim chunga roreltu Pathian a nei a, a neih Pathian a chungah ro a rel dawn a ni tih hriat tih avangin lawmthu sawina zetin a lo chhuak daih tawh a lo ni. Mak deuh chu kan chik ve ngai maw? Tawngtai a tha lo ka tihna lam ni lovin tawngtai dah pawimawh viau sia chawl si lo hi tam thei tlat mai a. Kan zin ho ve fo tawh a motor a kan chuan dawn hian tawngtai rawt phur deuh si, tawngtai lo ngaihthla miah lo, mahse tawngtai chung pawha ngaihthla chuang lo hian tam tlat hi ka hria. Zainah lo chik ve vang ang vang la, tawngtai lo ka sawi mawi a ni hauh lo va. I awm dan tur chu ama chungah nghat la, aman a ti vek ang a tih laia mahni awm dan lo inrel chawp leh chiah hi trai chung siam ang ang lo chhuah leh ta ni tlat mai ni chu. Chuvai Zainah ka sawi duh lai taka chu amah chu ring la aman a ti vek ang. Daniela hian ṭan a la em ti la la tawh lo, Lalpa hnenah lawmthu a lo sawi daih tawh mai ni. Chuai vawiin nia, nang leh kei hi khawngaihna changtu kan ni a, kan kawng zawng zawng hi Lalpan a ruat vek a, harsatna leh mang anna lo thleng tur anga langah pawh min chhanchhuah dan hretu chu Lalpa ni tlat, Pathian ropui rawh se. Chuai aman min thawhsak dawn a lo ni. Daniela'n Lalpa che turin a kar tawh lo. A rin Lalpa a chawh tlat tawh avangin a thu a chawl na na nai Pathian a ngaihsak lo thei tlat lo mai a. Chuan sakei bak nei kha te rawn ti chip tu chu Pathian a lo ni reng mai a. Zainah pawh ka sawi tur chu kan chungah harsatna a lo thleng ang a, mahse a thu a chawl apiang te hnenah hian Lalpan a thawhsakna hlawm tawp a chantir zel dawn a lo ni. Pathian ropui rawh se. Sawi tur tam tak a awm. Tichuan ka sawi leh tur chu Daniel-a bubung tawp lamah hian Daniel-a'n inlarna ang chi te a hmu a. Vawinia kan khawngaihna chan ropui ka ti em em a chu, khawngaihna kan chang a, khawngaihna kan chan maiah Lalpan min tawppui a tum lo va, a tawp thleng a min khawngaih lo tumna hi ropui ka ti. Vawinia kan ramah mi tam takin sakawlh lo chhuak tur te kan hlau a, humhimna leh mahni himna leh zawng leh a chan la leh tlat kan awm leh ta tlat mai hi mak ka ti a. Mahni himna tura ṭan kan lak lehna chiah hi rin lohna a lo ni reng tawh a. Yawm dan tur chu ama chungah nghat la, aman a ti vek ang a tih tlat avangin nang leh kei khawngaihna min chantir mai a tum lo va, harsatna lo thleng tur lakah pawh min chhan chhuah vek hi lo tum a ni zawk. Pathian ropui rawh se. Chuvangin dispensation pawh kan zir nawn fo a pawimawh dawn hle ka hria a. Mosia kha Israel te hruaitu a ni a. Tichuan, dan lamah chuan Mosia hian hnam dang nupui nei thiang tlat lo va. An dan te sepah chuan puithiamin a chipui nula thianghlim a nei tur a ni a, chuvangin hnam dang a nei thiang lo tih te kan hmu a. Mahse, mak deuh chu Numbers bung 12 ah Mosia khan Hus mi hnam dang nula kha nupui a nei tlat mai ni. Hei hian nge thlarau lamah min zirtir a tum kan tih chuan Mosian nupui hmasa nei mah sela Zente mo dang a nei leh tlat mai hian vawiin nia Israel te chauh ni lovin keini Zente te Krista mo min siam lehna a lo entir reng a. Tichuan Arona leh Miriamin Mosia an sawi sel a, danah chuan Mosia hi thiam miah lo tur a ni a. Mahse, Mosia lamah Lalpa a rawn tang ta tlat mai a, hei hian enge thlarau lamah min zirtir a tum kan tih chuan, Vawinia Zente khawngaihna changtute hi dan anga dan rawngbawltute leh zawlneiten an hek phak tawh miah loin Krista maw Lalpan min lo siam fel vek tawh tih lo entir Pathian ropui rawh se. Mak deuh chu Husmi khan Mosia hi phuna a nei an tih lah a neih kan hre lo a, Mosia nei turin ṭan a la em tih lah ṭan a lak kan hre tlat lo va. Amah lamah tlinna leh phuna a nei pakhat mah kan hre lo va, mahse Mosia'n a nupuia a nei tlat si tih chu Pathian ropui rawh se. Zaina helai lo kal khawm te pawh hi Krista. Krista mo ni turin keimahni lamah fel leh tling a awm em ti ila, felna leh tlinna pakhat mah nei lo te kan ni a. Mahse, amahna mo thianghlimah min siam ta tlat si kan van ni. Pathian ropui rawh se. Tichuan ka sawi duh chu Miriami leh Aaron-an an sawi sel a, Pathianin inbiakna puanna lo kal rawh u ti a. Inbiakna puanna an lo kal a, tah chuan Mosia lamah Lalpa atang tlat a, Chu mai ni lovin Miriami leh Aaron-a chu Pathian a khap a, tichuan Miriami chu vur angin a lo var a, a lo phar chhuak ta a ti a. Hei hian enge thlarau lamah min zirtir a tum kan tih chuan hmanah khan Lal Isua'n Kraws-ah a thisenin min tan a, chu a tlanna chu vawinia Zentialte hnenah a lo thleng a. Chu Zentialte hnena lo thlengah chu Israelte an hrethiam tlat lo mai a. An hriatthiam loh avangin Zentialte hnenah chhandamna famkim a thleng ta mawlh mawlh mai a ni. Pathian ropui rawh se. Rome bung suah pakhat chang suah pakhatna ah an tluksan avangin Zentialte hnenah chhandamna a lo thleng a ti. Tichuan, lo chik vang vang la, kha khawngaihna chang, Kus mi khawngaihna chang hrethiam lo sawiseltu Miriam hi a phar ta tlat mai a. Phar mai ni lovin phar chu dai pawnah a awm tur a ni tih a Lalpan ni sarih tal a inthian tur a ni lo ti daih mai a. Hei hian nge thlarau lamah min zirtir a tum kan tih chuan Daniel a hapta a hapta sawmsarihna hapta sarihna la Hapta sawmsarihna hapta khat la bang kum sarih a kha. He keini Zential te tan ni tawh lovin Israel khawngaihna hrethiam lo te hnenah khuan Lalpan then thianghlim leh nan kha kum sarih kha a hmang dawn a lo ni. Pathian ropui rawh se. Chuvai nang leh kei chu khawngaihna in min chhan dam a, khawngaihna in min hruai tlang parh dawn a. Tichuan ka sawi leh lawk tu Bible ah lo thlir vang vang la, chhuang nih zelin a lo kal a, Kaina leh Abela kan hmu a, Abela chu rinna avanga inthawina hlantu a ni a. Tichuan Pathian lawm tlak a hlawh a, Kaina ve thung erawh chuan ama tha tih danin inthawina a hlan a, Lalpan a lawm tlat lo mai. Tah chuan Kaina'n a nau a vaw hlum a, rinna inthawina a duh lo a vaw hlum a. Chu Kaina tak mai chu Lalpa a chhia chungah a lo thleng ve leh a, tichuan Kaina chu vak vai mai ni turin a lo awm ta tlat mai a. Hei hian nge thlarau lamah min zirtir a tum kan tih chuan rinna inthawina hlantute chu nang leh kei hi kan lo ni a. Pathian nawm tlak chu hriatfiahna atangin Krista thisen avanga Pa lungawina hrefiahtu kan nihna hi Lalpan min lo pawm fel der tawh a. Hrefiah thiam ve lo Israel te hun hnawl hian lo awm mek a lo ni. Tah chuan lo chik vang vang la, thupuan bung sarihna ah khan Israel lam nuai khat leh singli leh sangli Lalpan a chhinchhiah leh tlat a. Engvai nge chhinchhiah leh kan tih chuan nakinah sakawlh tihtu dan a lo chhuak tura Isua hriattirna thu an pawm leh anga kum thum leh chanve hma lamah thu hretu puan pahnih hmangin chumi lo pawm leh tak te chu sakawlh tihtu dahna an chungah lo thleng ve thung tawh dawn. Mahse, Lalpan an chalah a chhinchhiah vek si ni. Lo chi vang vang la kaina pawh hnawhchhin awm a, hnawhchhuah awmna hmuna a mang ang em avangin Lalpa a au leh a, chu Lalpa au lehna ah chuan Pathianin kaina a chhinchhiah leh tui. Pathian ropui rawh se. Chuvangin dispensation ah hian Israel leh keini Zente Krista mawi te min lo then fel vek a lo ni zawk. Tichuan ka sawi leh duh chu Genesis ah kan hmu a, Bunga ah kan hmu a, Adama atanga a pasarihna chiah chu Enoka a ni a. Enoka chu thihna hre lo lak haw a ni a. Hebrai bung sawm pakhat chang rukah kan hmu a, lak haw awm hmain Pathian lawm zawng mi nih hriattirna a hlawh a ti. Nimahsela amah rinna loin Pathian lawm zawng mi nih rual ni lo a ti leh hmak mai a. Chawain rinna khawngaihna chhandamna changtute min lo hlim thla reng mai a. Tichuan, Adama atanga pasarihna chiah, pasarih number chu Krista number a lo ni reng a. Tichuan, Enoka chu thihna hre lak haw awm ang chiah hian keini Zente Kohhran Krista thutak a harh tawh te hi Daniel-a hapta lo thleng tur laka tah hi thihna hre lo Lalpa lak chhuain van chhun zingah lak chhun chuan awm dawn a lo ni. Pathian ropui rawh se. Tichuan, a sawmna chiah ve thung erawh chu Noah a ni ve leh thung a. Sawm number chuan dan number a lo entir ve leh ang a. Tichuan, Noah chu hun harsa tak lo thleng tur laka ta Lalpan chhan chhuah a duh ve leh a. Mahse, Noah hnenah chuan a himna tur atan Noah lo tuk rawh a ti ve ta tlat mai a. Jehovain Israel fate khu Lalpan hun harsa taka in chhan chhuah a tum a, chhan chhuak dawn mahsela an tih a tel ve ngai ta tlat mai ni chu. Hmanhmawh mah mah deuh. Mahni tui zawng zawng rawn mum thla mawp mawp mai a. Le, tichuan Noah chuan a himna tur atan lo a tuk ve ngai tlat a. Tichuan harsatna lo thleng tur laka ta Noah. Rinawm taka chhel taka lawng a tuk ve ang chiah hian nakinah sakawlh tih duh dahna a lo chhuak nga, Israel hnamte khuan an chhelna an nun chhan hlim a ngai ve thung tawh dawn a lo ni. Tichuan lo chi vang vang la, Noah leh kan sawi mai dawn, Noah leh Aw min lo hrethiam lawk rawh. Noah te kan sawi phawt mai ange. Noah chu harsatna lo thleng tur laka ta lak chhuin a awm a, ram a luah leh tlat a. Chutiang chuan Israel fate pawh hu harsatna lo thleng tur laka ta lak chhuin an awm ang a, mahse kum sang rorel turin ram luah leh tur in thum dawn ni chu. Chuan Zainah ka sawi duh lai ber zawka chu keini khawngaihna changtute hi Khawngaihna kan chan mai ah duh tawk lovin halakina harsatna lo thleng leh tur zawng zawng laka ta pawh hi Aman min thawhsak fai vek zawk dawn a lo ni. Pathian ropui rawh se. Le pakhat ka la chhuak leh ang a, Josefa unau sawmten Josefa an duh lova an hralh a. Hei hian enge thlarau lamah min zirtir a lo tum kan tih chuan Josefa unau sawmte dan anga dan hnuai rawngbawltute Vawiin hi Israel-te dinhmun a lo entir reng ang a. Tichuan, Josefa an duh loh an hralh hian Krista a lo inthla a. Tichuan, Josefa chu a unauten an duh loh an hralh tak mai a kha. Zentel Aigupta miten malsawm tum nan an lo hmang ta tlat mai a ni. Pathian ropui rawh se. Chutiang chi Krista an duh loh an kawl a kha. Vawiin hi an nang leh kei Zentel ten hauhsakna thuruk atan kan lo hmang ve ta tlat mai a ni chu. Tichuan, Josefa chu tawi zawng sawi mai ang, Farao'n chawimawina a hlawh tir a, mumanga hrilhfiah avangin. Tichuan, kum that kum kum sarih a lo thleng ang a, ṭan kum kum sarih a lo thleng leh dawn a ti a. Chumi ṭan kum kum sarih lo thleng leh tur atan chuan Josefa chu Aigupta ram governor-ah Farao'n a siam a. Tichuan, Josefa kutah buh lei khawl za zawng zawng a awm vek a. Tizawi ka sawi lawk ang, Josefa'n buh zawng zawng kum that kumin a lei khawm hian eng nge thlarau lamah min zirtir a tum kan tih chuan, Vawinia khawngaihna hun kan chang a, khawngaihna hunah hian Kristan a khawngaihna in thlarau lam fate min hring a, min sengkhawm mek hi lo entir reng a nih chu. Pathian ropui rawh se. Tichuan. Kum that kum a ral a, ṭah kum kum sarih lo thleng ve leh dawn a. Ka tih lai khan lo chhi vang vang la, Josefa Potiphar-a a ka tih. Farawn a chawisan khan, Josefa chawisan a awm lai khan Zentel mi Asenath-i nupui a nei a. Chu mai ni lovin ṭah kum lo thleng leh tur atan khan kha Josefa nupui leh a fate khan harsatna pakhat mah an tuar ve ta lo a. Ṭamin an han buai ve miah lo, Josefa khumpuiah buaisen lo an lo chen tlat mai nih chu. Pathian ropui rawh se. Tichuan, ka sawi leh tur chu, kha ṭam kum kum sarih lo thil a kha tute tan nge kan tih chuan, Josefa unau sawmte dan anga dan rawngbawltute tan Josefa an hmelhriat leh theihna turin an chungah harsatna leh manganna a lo thleng ta a ni zawk a. Tichuan, Josefa an lo hmelhriat leh theih ta ang khan, hung Israel hnam tuna vak bo mek te khuan, He hapta sat, hapta 70 kum sarih lo thleng turah hian Pathian an hmelhriat thiam leh theihna turin Lalpan harsatna mangin a veng khat dawn a lo ni. Keini erawh chu khawngaihna chhandam kan ni a, khawngaihna tlang parin min chhandam dawn a. Philippi bungkhat chang rukna, Nangmahni thil tha ti tantu khan Lalpa Isua Krista ni thleng i ti famkim zel dawn chu, chu ngei chu kan ring tlat si ti. Pathian ropui rawh se. Nang leh kei kan inti famkim thei lo ve. Amah zawk in famkimah min chhiar a, Krista tho leh nun min sintir a, amah vekin min ti famkim zel dawn a lo ni. Petera thawn khat vung khat changahna hun hnununga chhandamna lo lang tur peihsa chu hmu turin Pathian thil tih theihna venin min ti. Pathian ropui rawh se. Zaira nang leh kei hi kan chakna leh kan theihna hi kan inveng him zo lo ve. Mahse Lalpa thil tih theihna ve te kan nih avangin amah vekin van khawpuiah khin min thlen dawn a lo ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zar tan mal min sawmsak rawh se.